Khaile, story chhiar chho leh dawn ang aw. Ṭah a ṭul leh ṭhin. Bung rukna ziaktu R Ramhunthara. Mazuali leh Apuii chu thawh leh ni zingah Aizawla chhuk leh an ngaih avangin thawh ṭan ni chuan huan lamah kan pathumin kan kal a. Chawhma zet ser bula lei ṭha kan dah lawr hnu chuan kan inbual a, kan haw ta a. Zanriah kan ei fel chuan khua pawh a thim fel tawh a. Zing thawh veleh a kal mai thei turin Mazuali leh Apuii chu an insiam a. Ka theih ang angin ka lo pui ve a. Len chhuahsan bik pawh ka tum lem lo. Kan inah a lo awm tir atang rengin Apuii chu a ngam nghal em em a. Aizawl lama a awm tak hnua a lo haw chang pawhin tul fe lovah chuan an in lamah pawh a chho ngai meuh lo. A lo awm tirah hmeichhe naupang harh tak ni thin kha tunah meuh chuan tleirawl rilru a lo pu ve tawh a, a zia pawh a zawi ve ta hle mai. Unau piang hmun ang maiin min ngainna thiam reuh a, keini pawhin kan en hrang lo. A hmel pawh a chhe vak dawn lo tih a hriat a, a vun pawh a nung sar mai. Apui chu a chau deuh aniang, a insiam fel hnu lawkah khum lam a pan a, a mu ta nghal a. Tapchhak a meilum chu Mazuli nen kan ai a, kan tawng bawrh bawrh reng a. Mazuli chuan fiamthu ti tak deuhin, Thiannu a lo haw ve thei ta si lo a, i hlim lo riauin ka hria, a ti a, a nui har har a. A awihawm loh em ai. Nangni ka naute in awm hi chuan tumah dang ka ngai hleinem. Ani pawh awm se hetiang bak hian ka awm chuang lovang, ka ti a. Tak taka rawn haw a chak tawh teh reng nen a u ten nau an nei ta hlauh a, a awmpui an lo phut ve sia ka khawngaih tak tak a ni, a ti leh a. A pawi vak hleinem, kan inhmuh khat deuh leh inhmuh hunah sawi tur kan ngah deuh dawn tihna ni mai a, a tha tho alawm tih pahin ka nui rah rah a. Thiannu zawng a hmel a thain a nungchang a mawi bawk a, college ah pawh a lar teh asin. Chung te chu hriat sa alawm. Ngaizawngtu pawh a nei nual lawm ni? Maithei tih pahin a chaih cheh ken lai chuan a bula ketli chu a khawng karh karh a. Chu han thik tham deuh te an awm em? Mazuali chu a nui leh har har a, Kei erawh ka nui a za vak lo. Amah zawt la, a hrilh hreh hauh lo ang che, a ti a. Engmah sawi tha duh lo, ka rilru hrehawm a hlau a nih ka ring, ka ti a, ka then sak a. Nih pawh a ni maithei. Zotein a hmangaih che avang hian lawm hle mai rawh. Kan class ah pawh tlangval pakhat hmel chhe lo tak leh khawsa thei deuh pawhin a hel reng a, mahse engtin mah chhang ngai lo. Chu pa chu enge hming sawi pawh ni ila i hriat phah chuang lovang. Hre lo pawh ni ila chuti taka Zotei lo duh ve tu chu a hming chauh tal pawh hriat a chak awm alawm tiin Mazuali chu ka nawr ta sek sek a. A tawpah chuan a sawi ta a. A hming chu Lalthansanga niin Sangte tiin an koh thin a ni awm e. Amah chu ka hre hauh lo. Mahse a pa hming erawh chu ka lo hre khawp mai. Mizoramah pawh Palar tling phak fapa hi a lo ni a. Sangtea an tih chanchin chu thui tak ka zawt zui lo na a, ka awm erawh a ti nuam lo ru hle. Nang pawh u, Uma Diki hian a ngaihven riau che in ka hria. Dawr ka nghahpui hi chuan i chanchin min zawt lovin a awm ngai lo. Zotei nen hian i lo kawp ru reng a ni lo maw? tih pahin Mazuali chu a nui leh hawr hawr a. Engtin nge ka chanchin chu a zawh thin che a? Helama i hnathawh thin leh ngaihzawng i neih leh neih loh thu te mawle. Chuan engtin ngei chhan? Ngaihzawng nei hman pawhin a khawsa lo ka ti mai. I chhang thiam hle mai. Nang hi i zei ru zek dawn a nih hi. College lamah pawh ngaihzawng ka ti hman chauh a. I sawi tur ka hria, chutiang engmah awm lo reng reng, a lo ti zat zat a. A hmel kan en chuan meng pha riau a ka hriat avangin han fiam zui leh ka chak ta tlat. Awm eng emaw chu awm lo se, hman deuha ka lo kal khan veng hla tak atangin zanah leh nghal inleng i nei lo tawp ang. Khami zan kha chu i che buai nasa lutuk a, a rukin ka lo nui nasa tih pawh i hre miah nang, ka ti a, ka nui zui hak hak a. A awi awm loh lutuk aw! Ka buai ngai reng reng lo. Chu bakah khami zana mi kha ka bialpa ni lo hrim hrim, a lo ti vat a. Meilum hnung puak zawnga ka thu chu nui awr awr pahin ka hnung zangah chuan na vak lo hian a rawn chum dat dat a. I sual e mai, ka mutsan daih dawn che, tih leh thawh a rual a. Bual in lam a pan nghal a, a lo chhuah leh chuan nui sang chungin min rawn en a. Dakpu ah min hmang leh dawn em? a ti lar lar a. Dawn lawm ni? ka ti a. Mu turin pindan lam a pan ta nghal a. Mazuli mut hnu chuan ka pindan ah ka lut a, Zotei lehkha tur chu ka ziak ta a. Ka rilru pawh kal ding hle. Chu lehkha ka hmangaih Zotei chhiar turah chuan Ani chu ka la hmangaih reng thu leh ka ngaih thin zia te chu uar lam mahin ka ziak a. Keimah anga ani pawh rinawm taka awm reng tura ka beisei thu te nen chung te bakah inhmuh hun ka nghahhlelh tawh zia te leh ka remchan ve leh a Aizawl a chhuk turin ka intiam bawk a. Sangtea an tih chungchang chu ziah tel ka chak rualin a rilru tih hrehawm ka hlau leh si a, ka ziak lang ta lo. Mazuali te Aizawl lama an chhuk leh tak hnu chuan ka khua pawh a har thar leh hle. Ruah lo sur ve chhen bawk nen ka eng tih tha mah a tho meuh thin lo. Ka remchan veleh Aizawl lama chhuk ve turin Zotei hnenah thu ka lo tiam tawh na a. Rin aiin hun remchang a vang ta phian mai. Hna lam ka tul vang chu ni bawk mah se fur lai a ni nen kawngchhia leh lei min an sawi fo mai si a. Duh aia rei cham ka hlauh vang a ni pakhat bawk a. Rilrua helh kam nei run chungin fur chhung hun chu ka hmang a. Favang kawl lo eng ta pawh a lawm ber te zing ami ka ni hial awm e. Khuang chawi thla a lo det meuh chuan huan lama ka hna pawh a tul zualpui chu thawk zoah ka inngai a. Phur zetin inrinnia chuan Aizawl lamah ka liam thla ve ta a ni. Chawhnu her zet tawhah Aizawl chu lutin Mazuali te awmna veng lam chu ka pan nghal vang vang a. Apui nen in an lo nghak a, kan han inhmu chu kan hlim tlang khawp mai. An hnenah ka zin tur thu ka hrilh lawk avangin Mazuali chuan Zotei nena kan inhmuh thuai theihna turin rem a lo ruat diam hi a ni a. A remruat dan te han sawi chuan ka hlimna leh Mazuali chunga ka lawmna chu a inzah thuak awm e. Apui eirawng bawl chu ka thiam ang angin ka lo pui ve a. Mazuali chu an college lamah Zotei hruai chhuak turin a kal thung. Thil tam tak ka ngaihtuahin Mazuali chu ka tluk lo hle in ka hria. Kei a fa u zawk leh Mipa zawk pawhin ka ngaihtuah thlen phak loh tam tak a ngaihtuahin a ti thin tlat a ni. Tun thil kher lovah pawh. An thian duna inchhung an lo luh chuan ka inbual zo hlim hlawt chauh a la ni a. Zotei nena kan han inhmu chu kan hlim a ni tih hai rual a ni lo. Mit mei ven tur awm lo sela chuan kan inkuah nghal ang a, kan infawp vawng vawng ngei ang. Hmangaih leh duh ber te bula han awm meuh chuan duh aiin hun chu a kal chak mah mahin a hriat. Zan pawh lo thleng thuai a, khawi danga han inthiar fihlimna tur awm chuang hek lo le. Kan pali chuan hlim takin kan inkawm tlang a, kan thusawi thenkhat chu Apui chuan a la man thiam chiah lo tih erawh chu ka hria. Pathian ni zing ni chhuak pawh chu tuk dang aiin a mawi zual hle hian ka hria a. Tukṭhuan te kan ei kham hnu chuan Mazuali leh Apui chu inkhawm turin an insiam a. An inpeih hnu chuan nui awr awr chungin an inzui chhuak ta. Kawngka chu chhung lamah ka kalh nghal a. Thutthleng seia lo thu Zotei chu a inring lo lai ka pawm thut a, ani pawh ṭang bik lo. Ka nghawngah min kuah a, ka awmah chuan a bei hle hle bawk a. Muangchanga pawm pah chuan Mazuali khum awmna lamah chuan ka pawm phei ta a ni. Khumah chuan dim tein ka nghat a. Zote, ka hmangaih lutuk che, tih pahin a hmui pawisawi ngai lovah chuan duhthawh takin ka fawp a. Ani pawhin a thiam ang angin min chhang let ve bawk a. Umarin, kei pawhin ka hmangaih che. Mahse a hun hma chu Pathian duh dan ramri kham pel chuan min chetpui tum lovang tiraw? a ti sep sep a. Lutuk tih pahin khumah chuan ka kawi mu nghal a. Nghet taka inkuahin kan infawp vawng vawng a, ka kut pawh a awm mai mai bik lo. A dik takin hetiang tak hian hmeichhia ka la awmpui ngai lo avangin ka zau thavin ka mipatna pawh a tho hle. Chutih rual chuan ka hmangaih Zotei chu sual emaw, a duh bak thleng thlenga tur lui emaw tumna rilru erawh ka nei chuang lo. Raife mai tawngka ni lo. Chet zia kan inhmangaihna kan tih lan dun hnuin Zotei chuan, Umarin, hetiang taka i bula ka awm ta mai hi min hmusit viau lo maw? a ti sap a. Zote, nang hmusit tur khawpin ka lakah engtin mah i awm hleinem. Heng te avang hian alawm ka hmangaih em em che, tih pahin a biang mam hen mai leh taitekah chuan ka fawp zauh a. A maimi chhing leh diar diar a, reiloteah chuan a rawn meng leh a. Hna i thawk rim hle tiraw? a ti leh a. Engtin ngei hriat? tiin ka zawt let a. I hmelah ka hre thei mai. Tikha chuan tlangval puitling tak tak hmel i pu ve tawh alawm, a ti leh a, a nui er er a. Chu, ka hmel chhe ta viau a ni maw? Awii! a ti a. Ka kawngah a rawn kuah chuk chuk a. Ka beng bulah zawi tein, I duhawm leh zual lutuk zawk, tiin a nui seih seih a. Kei chu ka thaw huai huai mai. Zote, dang zawng a ni telin i duhawm zel mai si a. Keimah ka in en chang hi chuan ka rilru hah thin teh asin. In college lamah pawh i lar hle an tih ka hre leh zel bawk si nen. Ka rilruah Mazualin Sangtea a tih kha a rawn lang zawk a. Tlangval hmeltha leh neinung tak pakhat phei chuan a at chilh hle che a ni awm a, ka tih zawm leh zat a. A hmel chu ngun takin ka en a, mi a chhan dan turah a rilru a insual nasa hle niin ka hria. Rei vak lo hnuah chuan Zotei chuan zawi sep hian Umarin a ti a. Kei chuan rang zet hian, Zote, enge ni? ka lo ti var a. Ka lam hawi a sai sir a, a mu chu muang changin a zang thal a. A maimi chhing diar diar a, Umarin min hmangaih reng ang tiraw? a ti leh a. Ka thawk tawp thleng rakin ka hmangaih reng ang che, ka ti a. Ka hrawk bawk chung lam chauh ni lo. Ka thinlung zawng zawngin a ni, chu thu chu ka sawi ni. Mahse min ringhlel deuh a ni tiraw? Tih pahin no lutukin min han en a. Zote, ka ringhlel phal ngai lo che asin. I taksa mawi tak leh i thinlung thianghlim tak mai te hi mipa dang tana han dah chhin pawh ka phal ngai lo. Mahse, keimah dinhmun ka in en chang erawh hi chuan I tana ka tlin loh zia ka hria a, ka insit ru ngawih ngawih thin. Mi fate chu nu leh pa kara awmin duh duh ti thei leh nei theiin an awm a. Kei chu chutiang ka ni ve si lo. Mahni thawh chhuah ringa khawsa, mite ngaih a fahrah mai ka ni si. Chuvangin ka dinhmun dik tak hi hre ta la, nang meuh pawhin min phatsan mai ka hlau a ni. Ka ti ta dap dap a. Zotei chuan min kuah chuk chuk a, Umarin, ka hmangaih che, ka hmangaih reng bawk ang che. Khawvel sum leh rohlu tam tak ai pawhin ka tan chuan i hlu zawk asin. Lo ngai haw lo la, i sawi ang khan kan college ah pawh neinung tak tak faten min beisei ve fo thin. Chung mite chu felin phu lo hle mah ila. Ka hmangaihna zawng zawng i hnenah ka pek tawh avangin an tan beisei awmin ka awm ngai lo asin, a ti sep sep a. Nghet takin ka kuah let ve a, a hmui thianghlim tak leh fawh cho zetah chuan ka fawp zui ta vawng vawng a. Zotei thusawi chuan ka thinlung a hlauhthawnna chhum chhah tak awm reng chu a chhem kiang duak duak ni berin ka hria. Ka phak tawk te te a ka ngaihtuah ve ngial pawhin mihring nun chu a changa hlimna leh lawmna, a changa lungngaihna leh ṭahna niin ka hmu. Hun kal tawh te ka chhui let vang vang a, chhungkaw kima hlim taka kan awm ho dial dial lai te leh he khawvela ka hmeichhe hmangaih ber Zotei nena hmangaih biah thu kan inhlanna hmun leh hun te nen Mi chhungkua te engin sum leh pai duh tawka hman tur nei ve lo mah ila, hlim tak leh lungrual takin chhungkua kan cheng ho dial dial thin a nih kha. Khatih hun lai kha chuan ka tan khawvel hi a mawi a, a hlimawm tak zet zet thin. Ka hring nuna hlimna ka tawn tawh zawng zawng te chu sawi a ziah vek sen a ni lo. Chutiang bawkin ka nuna mang anna leh lungngaihna lo thleng ve fo thin te pawh sawi sen a ni lo vang. Chhungkua in kan la mamawh em em laiin ka pa in min boral san a. Chumi avanga ka tawrhna chu rapthlak tak a ni. Chu mai chu la ni lo cheu. Kum tam pawh a vei hmain he leia ka Pathian hmuh theih awm chhun ni tawh. Ka nu chuan amah thlahlel em em tu ka pa hnenah min kalsan leh ta mai bawk si a. Khatih laia ka rilru mang an zia kha sawiin a siak lo a ni ber mai. Tunah erawh chuan chung lungngaihna leh mang anna te chuan mual an liam tain ka hmangaih zo tei avangin ka tan khawvel chu a mawi thar leh ta a ni. Ka hma a hlimna leh lawmna inchhawp nia ka hriat te chu bawh huam huam a neih theih a ni nge? Awm hmun a nghah chhuah chi a ni tih erawh ka hrethiam mai bik lo. Kan khua ka haw leh tak hnu pawh chuan Zotei chu ka rilruah a awm zui reng a. Ni dangah pawh inngai leh inthlahlel ngawih ngawihin kan inthen fo thin si a. Hetiang ema ka ngaihtuah leh ka vei zui hi a tam lo hle ang. Ka ngaihte chu an tha lo leh dawn dawn a. Mahse ngaih han tih that lohna turin engtin a awm ka hre lo chauh pawh ni lovin min thlahlel ve ngawih ngawih chunga inkalsan kha kan ni si a. A mak ka ti rilru hle. Ka dan pangaiin huan lamah ka liam leh ta tlauh tlauh a. Sawi tawh angin Zotei chu ka rilruah a len em avangin hnathawh lai chawl meuh a ka ngaihtuah chang pawh a tam khawp mai. Kum dang ai mahin serthlum rah a tam ta erawh chuan mi a ti hlim ve hle a. A law lo hun pawh chuan a hlawmin commission ho hnenah ka pe a. A awlsamin buaina vak pawh ka nei ve lem lo. Pawl tlak thla chawlhkar hnihna a han ral leh meuh chuan Mazuli te pawhin class an chawlh tawh thu leh remchang hmasa bera lo haw an tum thu te chu lehkha in min rawn hrilh a. Mahni a awm reng mai chu ka nin ve deuh tawh bakah Christmas boruakin mitin te min chiah tan tawh avang chuan ka khua a har ve ta deuh bawk nen Mazuli te lo haw hun chu ka nghakhlel hle tawh a ni. Thawh leh ni ah chuan inah ka awm a, Mazuli te chu an lo haw mai ka beisei deuh avangin khawi dang vakah pawh ka kal lo. Mahse zanri ei hun zet tawh thleng pawha an hmel hmuh tur a awm tak lo avangin rilru pangkhing zetin chaw chu ka lo ei san ta a. Chaw ka ei fel hnu chuan khua pawh a thim thet thet tawh a. Chutih lai chuan kawmchhak naupang Rinsiama chu a rawn tlan lut rawk a. A lehkha ken lai chu min pe a, hmanhmawh tak bawk chuan a tlan chhuak leh nghal a, biak zui hman pawh ni lo. Lehkha chu ka hawng nghal a, Mazuli hnen atangin a lo ni a. Chu lehkha ah chuan Pachuana dam loh thut dan leh a ngaihtuahawm thu te, kan i thansang i mang an zia te chu a rawn ziak a. Kei pawh rang thei ang bera Aizawl lama chhuk ve tura mi a duh thu te chu a rawn ziak bawk. Chu thu chuan min ti thlabarin min ti mang ang khawp mai. Lehlamah ka rilru a ka lo suang tuah ve rauh rauh thin leh a tak ngei pawh thleng dawna ka hriat. Hunpui inchher chhuan vel kara Zotei nena hlim taka hun hmang dun tura ka lo inngaih thinna te chu chu lehkha a thuziak te chuan a rawn hnawt tiau zo ta vek niin ka hria a. Ka run viau bawk. Mahse le, loh theih loh a nih miau avangin nilai ni nilengin in leh a vel chu ka ti fai a. Ninga ni tukah Aizawl lamah chuan ka liam thla ta a ni. Aizawl kan luh a, motor atanga ka chhuk ve leh Pachhuana te awmna veng lam chu ka pan nghal vang vang a. Inchhung ka luh chuan Apui leh naupang ho chauh an lo awm a. Apui chu chanchin te ka zawt sawt sawt a, ani chuan Pachuana chu thawh leh ni tlai lama Civil Hospital-a an dah luh thu te chu min han hrilh a. Ka ni Thansangi leh Mazuali chuan chhun zan zawmin an lo awmpui a lo ni. Ka pum a ruah em avangin chaw ka bar zawk zawk a. Ka insiam zawh chuan damdawi in lam panin ka chhuak ta nghal a. Damdawi in khum a mu bam. Pachuana hmel ka han hmu chu ka phu chiang kher mai. A natna in a hneh hle tih hriat takin a taksa chu a dawl dang em em a, a mitkhur pawh a thuk kak mai. Kar khat zet doctor ten an enkawl hnu pawhin a tha lamin hma a sawn mawh hle a, rilru a ti hah khawp mai. Kan i than sang ila in lamah naupang enkawl a lo ngai nen a duh angin a pasal chu a enkawl hman bik si lo va. Mazuali nen zan lamah pawh kan riahpui zak zak a. Midang han phut tur chuang an awm miau lo avangin rilru pangkhing zetin Krismas urlawk zan te chu damdawi inah kan hmang liam vel ta mai mai a. Ka lo suang tuah thin dan nen a in an loh em avangin urlawk zan ka hman dan te chu mumanga ang zawk mah. Ka taksa chu damdawi inah dam lo awmpuiin a awm ngei tak na a. Ka rilru erawh chu kan khuaah Zotei bul ngeiah a awm daih thung si. Krismas boruak pawh a la reh fel hmain mitin mai chu kum thar lawm turin an inbuatsaih leh nghal mup mup a. Chutih lai te chuan damdawi in kawtah damdawi lamin ka la vir zak zak a. Kum thar urlawk ni a lo thleng a. Pachuana chuan damdawi in chu an in ve tawh bakah kum lo thar tur chu an in ngei a, lo hmuh a chak thu chu a sawi reng mai si a. Chung thu te chu doctor hnenah inthlahrung takin ka lo sawi a, ani pawhin a lo hrethiam hle. Tichuan damdawi lei ngai te min lei tir hnuah in lama in enkawl chhunzawm turin damdawi in atang chuan min chhuah tir ve ta ngawt a. Chumi ni la la a kan khaw lama haw nghal vut vut mai chu ka chak vei nen hawna tur motor a awm dawn lo tih ka chian mai bakah Pachuana chu enkawl chhunzawm ngai tak a la nih avangin ka tum buai duh ta bik lo va. Kum thar urlawk zan chu a lo thleng a, Aizawl khawpui chu bengchhen chi tin rengin a bengchheng ti ila a dik ber ang. Kan khua te nen chuan inang lo tak a ni. Zantir lamah college lama Mazuali thiante mipa pathum chu eitur kengin an lo leng lut nawlh mai a. Chung te nen chuan kan inkawm tlang a. Pachuana pawh a harh peih viau va, enkawl ngaiin a awm zui bik lo. Zan tam mut mu hmu tha tawh lo ka nih avangin reilo teah ka mut a rawn chhuak ta riai riai a. La hma viau mah se mu turin midangte chu ka thawh san ta. Mut thilh nghal mai erawh har ka ti ve tho. Kum danga kum thar urlawk zan ka hman thin dan te chu ka chhui let neuh neuh a. Tuna ka hman dan nen chuan kar a hla hle tih pawh ka hai lo. Kan khua hmun zauh ah awm ni ila, thiante nen hlim takin kan inkawm ngei ang a, Zotei pawh duat takin ka kuah vawng vawng ngei ang. Zanin te hi engtiang chiahin nge a hman ve ang? Min han hre ve ngei ang a, keimah avangin a lungleng ve ngei ang tiin ka ngaihtuah neuh neuh a. Chutiang vel suang tuah chung chuan ka lo muhil zui ve ta mai a ni ang. Mumang ka lo nei hman a, ka mumangah chuan Zotei nen ramhnuai pik zetah hian kan lo kal dun a. Raife kan kal hnuah phulmawi hmun nuam tak hi kan lo chuang chhuak hlawl mai a. Kan hlim lutuk chu inkai rialin kan lo tlan kual chiam chiam bawk a. Chutih lai chuan ngawchin atang chuan thawm mak tak hi a lo ri a. Chu thawm chu hlauhin Zotei chuan min kuah chuk chuk a. Kei chuan, Enge ni teh reng ka va fin fih ang e, tikhan lo awm la, lo kalsawn reng reng suh, ka ti a. Mang ang hmel taka min en chungin Zotei chuan, Lo let leh vat rawh aw, ka hlau a nia, a lo ti a. Ngaw lam pan chuan ka kal ta nghal a. Ngaw chhung ka luh rual deuh thawhin thawm chu a reh zui ta hmiah mai a. Rei vak lo chu thawm ngai changin ka ding niin ka inhria. Thawm a awm zui tak lo avang chuan Zotei awmna lam chu hmanhmawh zetin ka pan leh ta a. Phul hmun mawi tak ka va thlen leh chuan Zotei hmel reng reng ka hmu ta lo. Mang ang takin ani chu ka au tuar tuar reng a. Min chhang tur reng reng a awm chuang si lo. Ka auhna aw thangkhawk mai chauh chu a ni ka hriat awm chhun chu. A tawpah phei chuan tap chungin Zote! Zote! Tiin phulah chuan ka tlan kual ta chiam mai a. Chutih lai tak chuan ka harh hlawl a, ka inngaihtuah chiang a, ka mumang a ni tih ka hria a, ka lawm hle. Ka mumang chu a mak ka ti em avangin a tukah chuan Mazuali chu hrilh ve ka tum deuh a. Hun remchang a awm tak mai lo avangin ka hrilh ta lem lo. Mite angin kum thar lo thleng lawmna vuak vetah hlim viau lo mah ila, Pachuana han tha chho ve leh hret hret chuan kan i Thansangi te nufa ho bakah keini unau chu min ti hlim viau tho mai. Kum thar tir, nili tlai lama Mazuli chhuak chuan ka lehkha tur a rawn hawn nawlh mai a. Min pek rual rualin mut pindan lam ka panpui nghal a. Lehkha chu hawngin ka chhiar nghal a, kan khua atangin Puia'n min lo thawn a lo ni. Thian duh tak, Marina. I dam zel ka beiseiin ka duhsak a che. Kei pawh ka dam e. Hlim tlang takin Krismas leh kum thar te kan lawm tlang dawn emaw tih laiin i chhungte dam lohna avangin kan hmang ho thei ta si lo va, a khawhar thlak khawp mai. Aw le, a hmasain ka thu rawn sawi tur hian a bara khaih chein i rilru pawh a ti na hle ang tih chu ka hria. Tin, i tana awih har tur tak a nih avangin i ringhlel a nih pawhin Kei chuan ka hrethiam tho ang che. Mahse thudik a nih miau avang leh i la hriat tur tho a nih avangin i rilruna tur hre reng chung siin ka han hrilh ta mai che a ni. Min dem em lo ang chu maw? Khatia Aizawl lama i liam thlak hnu lawk khan Zotei pawh kan khua a rawn haw a. Remchang hmasa berah i chanchin te ka va hrilh ve a, ani pawhin pawi a ti ve hle in ka hria. Tichuan khawtlangin Krismas leh kum thar lawmna hun chu hlim takin kan hmang a, Zotei erawh chu ka hmu tam lo hle. Kum thar lawmna ruai kan ṭheh zawh tawh hnu tlaiah hmun hlui tlanga an leng tur mikhual tlangval pahnih nena an kal ho chu ka hmu a, ngaihṭhat lohna erawh ka nei lem lo. Mahse chumi zanah chuan Zotei chu a haw ta lo a ni awm e. A tuk zingah chuan Zotei leh Aizawl tlangval Sangtea an tih te inruk thu chu Khua ah chuan a darh ta chiam a, a mak ka ti kher mai. Mi thenkhat thil inti hre deuh chuan Zotei duh vak lo chung chu Buma hruai ta ang tein an sawi a, chumi thu ah chuan thu chiang engmah ka la hre bik lo. Engpawh ni se, engkim chiang taka hriat ka lo tum ang a, i lo haw veleh kan sawi dun leh dawn nia. Ka sawi tawh ang khan i thu hriat hian i rilru a ti nain i thin pawh a rim hle ang tih ka hria. Mahse rilru fim takin ngaihtuah la. I chan ang chang hi he khawvelah hian mi tam tak an awm ve a ni tih hre reng ang che. Tawk rih phawt se i thian ni reng tur Puia tiin. Chu thu chuan engtiang chiah a nain nge min den ang tih chu i hriatthiam mai ka ring. Ka rei maw le, he khawvela ka hmangaih leh duh ber, ka lei pangpar mawi leh ka en nin ngai loh, ka nun kawng tin reng ti hlimtu leh ka innghahna awm chhun Zothansangi chuan min phatsanin tlangval dang min umsan ta a maw? Ka thu hriat chuan ka kawchhung mai ni lo, ka taksa peng tin mai chu a fan a, awm ngaihna reng ka hre lo. Ka a chhuih ni berin ka inhria. Ka rilru na lutuk chu ngawi rengin ka ding tlawk tlawk a, ka en ngai ka en ngawt ngawt a. Mahse chung ka thil en te chuan ka rilru kil khat pawh an la peng chuang si lo. Ka lungphu te pawhin hna an thawk ta lo emaw tih mai turin ka taksa pum mai chu a zawi ngawih ngawih a. Ka dang a ro zo va, ka lu lah chu a rit em em bawk. Ka tiril atangin ka khur der der a. Ka thinlung na lutuk rum vawng vawng chu puak darh vek dawn ni mai tein ka inhria. Ka rilru na lutuk avanga ngaihtuahna mumal pawh nei thei lova ka awm chu engtiang chiah rei nge ngawi renga ka din chin pawh ka hre lo. Mut pindan kawngkhar inhawng ri ka hriat rualin hlim awka tak hian Mazuali chuan, I lehkha dawn chu a thlum viau pek em ni? Chu chen chen i tawm bopui a tih lar lar pahin ka bul chu a rawn thleng nghal a. Engtin mah a ka lo chhan loh avang nge ka hmela thil dik lo awm chu a hmu tih pawh ka hre lo. Ngawi rengin ka bulah chuan a rawn ding ve a. Ka lehkha ken chu zawi muanga lek kangin Mazuali chu ka pe a. Ani chuan a bul atangin uluk zetin a chhiar a. Kei chu ka bula khumah chuan ka thu nghal hnawk a. Mazuali hmel chu ngun takin ka lo en a, a lehkha chhir laiah chuan phung a hmu ta mai emaw tih turin a chang chuan a meng phar leh awn awn thin. A chhir zawh meuh chuan sawi tur a nei bik lo a ni ang. Ding reng chungin hnuai lam a bih a, eng rilru nge a put ang tih chu ka hriatpui lo. Reife hnuah chuan mi lainat tih hriat takin min rawn en a, Zotei chu ka rin ang a lo va ni lo tak em a ti chuai raih a. Ani pawh a hmel leh tawngkam atang chuan a rilru na ve hle tih ka hria. Mahse chumi avang chuan ka rilru a nat luat tuk avanga rum vawng vawng chu tlem te tak ngial pawhin a dam phah chuang si lo. Harh chhuak ta ni awm takin Mazuali chu ka bul che ta a rawn thu hnai a. Ka rilru na lutuk tur chhawk nan ti ni awm tak hian Umarin pawi ti reng reng suh. Zotei aia tha leh duhawm tam tak an awm alawm le. Lungngai duh suh aw, a ti sauh sauh a. Chung thu te hlei hlei chu a ni. Ka thinlung tina lehzualtu chu. Zotei ni lo hmeichhe dang hnena ka hmangaih che ka ti ang maw? A teuh lo mai. Kei ang e min Zotei chungchang chuan a thinlung deng na lo mah se, keimah min lainatna avang tal pawhin Mazuali chu chhan ngei a ngai ka ti si a. A dik alawm, khawvelah hian hmeichhia pakhat chauh an awm hleinem kan ti thla ngawt a. Engmah engto nei lo anga tawng chhuah ka tum hle na a. Ka hlawhchham chiang hle. Zanriah chaw chu ka kil ve tak na a, lem harsa ka ti kher mai. Tlemte ka ei hnu chuan ka kham ta mai a. Thinlung a hliampui tuar mek ka ni tih hre lo. Ka ni Thansangi chuan mak a ti deuh aniang. Marin, i va ei tlem em em ve. I nuam sam chiah lo vem ni? Ngaihtha vak lo tih hriat tak hian a ti a. Kei chuan aw pangai takin, Ka tha lawm, ka ril a ṭam lo hrim hrim a, kan ti ngawt a. Ka dinhmun hre chiang em em tu Mazule erawh chuan engmah a sawi lo thung. Mut a lo hun chuan khumah ka mu meng kar reng a. Tlai lama ka thu dawnin min den nat em avangin tui taka mut thilh chu ka thei ngang si lo. Ka hmangaih ang bawk a, min hmangaih ve tu nia ka hriat. Mahse min phatsan tu ni ta. Zotei nena kan hun hman dun tawh zawng zawng te chu mitthla ah a lang thar uar uar a. Chuti maia lungher a tlangval danga um ta mai chu a mak ka ti em a ni. Chuti nih chuan Puia chuan min rawn fiam mai mai a ni thei angem tih te ka ngaihtuah kai a, ka ring si lo. Thutak ni lo se Puia chuan Sangtea an tih hming chu khawi atang mahin a hre lo vang. Tin chutiang thu ka tana thu thin thawng lutuk chu a ni meuh chuan fiamthu thawh nan a hmang duh lo hrim hrim. Mipa ngai lo te a nih nghal loh chuan Zotei duh vak lo hruai lui angin Puia khan a sawi ngei a, tak tak te a nih phei chuan pa takin ka che duh hial lang tih ka inhria. Mahse engti ang pawhin Tha thawhin che mah ila, Zotei chu a pangngai ang khan ka nei let leh thei dawn tawh chuang si lo. Ka tan lungngaihna chhumpui a zing a, vanpui a chim ta ni berin ka hria. Nula tlangval kawnga ka mit ti keu tu, ka hmangaihna neih zawng zawng pumbilh vek tu leh ka hlim leh lungngaih lai ber pawha ka hriat reng thin Zotei chu mipa dang ta a ni tawh tih hre reng mah ila, ka ngaihtuahna atanga paih bo daih ka tum pawhin ka thei thlawt si lo. A mak tih thu bak sawi tur ka nei lo. Ka dinhmun ka han ngaihtuah a, chumi hnuah Zotei a tawp berah Sangtea an tih chu. Heng pathum zingah hian ka dinhmun chu engti zawng pawhin a chhe filawr lak vek tih ka hai lo. Chuti a nia hnu, engvangin nge Zotei chu ka lo hmangaih ve ngawt? Min hmangaih thu sawi reng chung sia tlangval dang a um theih si chuan min lo hmangaih ve hauh lo tihna a ni thei em? A der maiin min lo hmangaih em ni? A lawmna ah chuan ka lawmpui ve mai dawn lawm ni? Hmangaihna aiin hausakna chu a hlu ta zawk em ni? Min phatsantu na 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 chu engvangin nge ka hriat reng bik ang? Engtin nge hringnun hi ka hman tak zel ang? Heng zawng zawng chhanna hi neiin hre vek mah ila, Zotei vanga ka rilru na chuan a dam phah chuang hlei lawng e. Ka ngaihtuahna chuan kil tin kil tang a dap a, rilru lem neih a har ka ti tak meuh meuh. A changin ka thinlung chu thinrimna leh huatna in a khat a. Chung te lah chuan eng chen mah min hruai thleng chuang si lo. A tawpah mahni insitna ah bawk ka lut leh thin. Chin khat pawh ka chin hmain khua chu a lo var ta mai a. Tuk dang ang bawkin khua te chu lo var leh mah se, ka tan awmzia engmah a nei tawh lo. Ni pawh lo chhuak a, a tla leh thin a ni mai. Mite ngaihah mi thi em ka la ni lo va, chu zawng chu chhungte tana ka hlutna chu a ni ta awm e. A ni telin Pachuana pawh a tha chho zel a, enkawl ngai lutuk a nih tawh loh bakah kan in leh lo pawh enkawl ngai a lo ni ve nen haw turin kan inbuatsaih ta a. Keimah tak chuan kan khaw lama haw leh chu chakna pakhat mah ka nei tawh lo. Theih ni se Aizawl awm hlen mai chu ka duh rum rum a ni. Mite min en dan tur leh ngaih dan tur te ka ngaihtuahin haw chu ka huphur em em zawk. Mahse ka pianna leh seilenna, kan in leh lo awmna a nih miau avangin huphurh viau mah ila haw lo thei ka ni si lo va. Tichuan zirtawp ni ah chuan phur lo fe in motor ah chuangin kan khaw lam panin kan tlan ta vang vang a. Mazuali pawh class an tan leh hma hun rei lo te chu min awmpui a duh vangin ka rualin a haw ve bawk a. Ka haw thu a hriat ve leh Puia chu kan inah lo kal nghal a. Zanah pawh hmun dangah leng lovin kan inah chuan kan inkawm a. Riak nghal tura ka sawmna pawh a hnar lo. A intiam ang ngeiin Zotei chungchanga ka hriat awm tur zawng zawng chu a lo hre chip chiar khawp mai. A thu hriat te chu ka tana ngaihthlak nuam lo tak tak vek ni mah se, a inpekna chu ropui ka ti a, ka fak lo thei lo. Puia hnen atang hian thian tak tak te hlutna pawh ka chiang thar leh zual hle. Puia sawi danin Zotei chuan ama duhthu ngeiin Sangtea chu a um lo tih ka hria. Chutih rualin ka tan Zotei chu beisei theiin a awm leh tihna erawh a nih loh thu a sawi tel bawk. Palai hmangin an inbe chhunzawm reng a, Zotei chhungte lam pawhin harsatna siam an tum lo tih thu thlengin a sawi thei. Chu thu chuan ka thinlung chu chemte hriam taka viang maiin a tina thar leh a ni. Mahse ka tuar ang tho lo tuar ve tawh. Puia chuan Sangpuiin pasal a umsan tih a hriat hlim chhawn a, a rilru nat dan te chu fiamthuin a sawi zui pek a. Kan han nui dun leh ang the thaw bawk a. Awle, tikhan bungrukna chu a lo zo ve leh ta. Comment lamah te khan in ngaihdan te kha rawn sawi zel ula. Tin chu bakah kan video te min lo like sak a, kan channel la subscribe lo ten khawngaia min lo subscribe sak turin ngaithla tute ka ngen bawk cheu a ni.